Dumde channel a chhiat ka wang khan channel thar ka siama a hming chu heta alo lan ang hian ka hmangai che ti ani a sial khawp mai he channel ah hian drama thar kan rawn dah thren dawn a a bul ṭan na tur erawh chuan F4 Thailand kha a hlui ka delete tawh zawng zawng te kha episode 1 atangin ka rawn dah tha le vek dawn a heta hi chuan kan rawn dah tawh lo anga ka hmangai che ti channel ah khan kan rawn dah tawh dawn ani chu aw Milo subscribe le chho ula like comment le share te min ti sak thei phei chuan kan lom viawang chuan notification kha in lo on bawk anga video thar kan da piak nin in lo hmuhal chat chat thei dawn nia description ah le comment ah hian a link ka lo pin dawn nia in ngai twa that adu thu a soita ka wangin zianga po in hun pek ri chu hnial lova an ho tur ero iga khan lo lam thlapin a hmela ero alung oi vak lo te a hmu thei atu ka wa chwa tum po in pon lama an kong khar chu lo kal hnan tlat maya iga chu va kholin engwanga kal hnan ngot nge nia zot doctor in i accident na wang khan i hrisil na din hmun a tha vak lo ni na soya tikhan ina lo ha dam ro zianga po ni dangai hmai dawn nia kalo haw tang ti in call chu a off zui ngal hei an inen khan an lo in hmu chu lo ni in zianga hian in then tir cheuwa ibianu hi ne tumani nupui pasala an lei nei lova kala chhu thiang ani ati che ati chuan hei an hi a hma ai khan accident ato tu hian keimai hian a nghet zawka a him zawk bawk ani mihring dai ni mai awm zawk ni in ka hria a hma ai khan a dawh thein a du awm dai zawka thil a thlak le thu ho tak tak te a soya min ti hlim riau ani zianga hi chuan min chu sak mai mai tawh lowang ti in alo chhang dai ani le hei ani chu engang mi siange alo ni thina hei ani na ti chuan shilkher chu aw a in khar khip em em a mahni tha in ti tawk tak midang hrim hrim keimah tiamin mamawh mi alo angin a awm thin iga chuan alo ti a ani chuan enga ti nge in chian dun reng si hei anin alo ti le a chan chu a pa thih na wang ani khuar le mal em em in a in hria a in phen na tur le ti pui tur te pawh a duh ve ni mahna tidei ila manzan chu mang tha lo deuh mai ka neia ka lo rek bor bor le ngala mahse ka in sum thei ta hlo zawka ani chuan min ho zui lo reng reng min hre thiam vek ani ti in iga chuan alo sawi le zewa CCTV footage a khan chutiang chu hei ani khan alo hmu si lova a ngai a that a chiah lova ni thum chhunga hei ani hmu ala phal lo fo chuan police a khawl tur thu sawiin a vo zuia a haw san ta ni khatia linin thil thenkhat thup le ziap ruk a nei ti hei anin a hriat taka chuan ringam har a ti ve ta viau maya a pa dam lo pawh kha hmun dangah lo sawn chhuah tir daih hi alo ni lini pawh chu a hrilh melh lo bawk igan in ava thlen chuan lini chuan hlim takin alo lawm a eirung te lo bawl fel sak diamin len chhuah dun puiah te chuan alo zawm a iga pawh chuan a kal hnan awanga ngaidam dil nan million khat alo pe a kabulei awm chuan i mamaw piang ka pe zel ang che ti in a zawm bawk mahse lini chuan hei ani chu thauh thla ka duh lova iga chuan hei ani kha alo hmangai tak tak ni in a hre bawk a tual that tu ni lovin hra sual wang mai mai ani ti a ring bawk a in kawp that tir leh zawk mai chu tha in a hria iga chuan an open laia anu le pa ti in then lai chu a met thla a hmu a kalsan ni hriawm zia kha alo hre chiang tawh hle ni kha an lian chhuahna ah chuan ru alo sur thut a tawm hulna tur an zawn na lamah zawh te a neitu ten an duh lo chu an chhar ta hlohp mai an khawngai hle a tunhma chuan iga chu doctor nih chak thin alo ni a mahse a pa khan alo rem ti lo alo ni a pa kha pakhir leh thinram tak alo ni ve hrim hrim bawk ani awm e mahse a hmangaih wang zawk ani a ring thu lini chuan a hrilh daih thung a zawh te chu inah huanin an enkawl zui ta a a tukah chuan a pa kha vatlawh tumin lini chu damdawi inah chuan a va kal a mahse alo tawh si lo doctor pawh chuan mak alo ti ve hle a midang chuan engmah an hriat loh thu in an chhang zel bawk si CCTV la chu alo chhe leh zel bawk nen
heian ni chu ava khawl ta ringawta ani chuan min phat san awangin ipa chu hmun dangah ke in kawltir ani kha a chungah thil tha lo a thlen i dur lo chuan kasui ang zel hian awm tawng che alo ti a ni minah pawh iga chuan milian khat min pek a tum a mahse ka laksak duh lo a sin ka phat san lo che a tih pawh in i thusawi ka ring tawh lo iga ka then la zianga hi nei ang che alo ti ta chutiang alo nih takah chuan Lini chuan iga hnianah chuan in then mai a duh thu chu a sawi ta a ka hriat rengna te kha an lo let thei tawh si lova ka duhna che pawh hi a reh vek tawh niin ka hria a ti ta ringawta mahse iga chuan in then a duh ve lo thu a lo hrilh thlat mai an inbiakna zawng zawng te chu heian ni chu a ngaih thlak tir veka a then fel tawh chuan a lungawi ve mai a be se ani mahse zianga chu mutpui ve tur chuan alo ti liah tlat mai a iga pawh awlsam takin a mutpui theih ni lawm ni zianga chu enga ti nge i duh ve meh lo pawisa emaw kha i neih duh chuan ka sawi ang chuan ti mai rawh tiin a lo nawr leh zel si zianga hmutur chuan Lini chu ava kal ta nge nge a ani chuan iga a then tawh tih kha a lo hre daih tawh a kut inkai te chuan an kal dun vela mahse Lini chuan bathroom ah a kal sana iga khan lo zui ru ve rengin in then kha kala pawm meh lo ania hetianga zianga i awmpui chuan in phat sanna ani dawn a sin alo ti fencing group wang ani kha min then duh lo keimah hi min duh tak tak lo Lini chuan alo ti ve thung a a reita kem awang chuan zianga pawh in Lini ngaih ven turin alo kala Lini ti ngaihna hre lo chuan iga chu enin ka duh tawh lo che min kal tir rawh a ti ta mek mai iga chuan kawngka chu hawn a phal lova zianga chuan lo avin kala zo lo tiin a lo chhang le ta iga chu chhuatum ve leh ta thunga Lini chuan a lo fawh phah ta ringawt mahse zianga chuan kawngka bulah chuan a lo nghak reng thova Lini chu lo gwah in an inkarah chuan in rawlh buai tawh lo tur chuan a hrilh a iga erawh chuan lo hawl rawh engmah burhbanna ila nei lova ka ngaidam ang che tiin Lini chu hawpui a tum a mahse ben hrep chiah chu Lini hnen atangah a dawn le chu niin a kalsan daih zianga hnenah chuan hun liam tawh a thil thleng te chu theih nghila in kawp that leh a duh thu Lini chuan a hrilh a ani chu a lo lawm hle iga khan lo ti buai leh ta che sela a tih pawh in ani chu ka khaw har laia ka in hnemna mai mai a lawm ani tin a chhang zel a tichuan hotel lam chu an pan dun ta a chutah Lini chuan iga chu va khawlin an thawm zawng zawng te chu a ngaih thlak tir ta veka iga thenrim chuan a phone chu tuiah chuan paiin a thar ka lei leh mai ang a ti awlsam thehna a rilru erawh chu an a hle ti a hriat theih a thianpa chu a bulah chuan a awm ve renga iga rilru tur te chu hre thiam takin zui in tur te alo pe ringawta secretary kha lo lang hlawlin Lini chu heianin a pa dam lo hmanga a vaw be thu a lo hrilh mahse a ngaih ven zui duh ta liam chuang lova a chan chu heian nge che sual chung changah khan a lo fe hlim lo tak tak mai a lo ni a a pa phubalak nan he chhungkua chu tih chiat vek kha a tum ber ani tlata chu thudik ani meu chuan Lini hian hriat chhuah hun ala nei dawn a tual thattu chu a pawm zui zel theih pawh a in ring lo chuti laiin zianga chuan a thil tih tum te chu thul leh thutin engmah phurna leh chhan letna a dawn ve tak lowah chuan heian ni ang lo a ti ta tlat mai a min hmangaih tawh lo ani hi iga laka phubalak nan min hman mai mai tum ani kha chhuak vat rawh tiin Lini chu a chhuah tir ta daih mai heian ni chuan a lo khawl nghal a darkar chan ve pawh ral lowah hotel i chhuah san leh nghal an ti a enge thleng a lo ti min hre chhuak daih a lawm heian ni kha i ni tawh lo min ti tlata ka thei tawp chuan tihlawm chu ka tum ve mahse a thenrim tlat tawh Lini a tih chuan mia emaw min ti em ni tihlawm tum liang che ani lo chuan ipa hi i hmu le tawh lovang a lo ti zel si dialysis te chu a lo tih sak vek tawh hi a lo ni a iga erawh Lini chu a hmangaih lo thu le hmeichhia suma a lei theih mai mai chu a ngaih san lo thu sawiin ama leh ama chu dawt a lo in hrilh mawlh mawlh a mahse a thianpa chuan
a hmangai niin alo hre ve thung zianga hmutur chuan Lini chu ava kal leh a mahse alo awm tawh lo ni tam tak chu biakbuah tum thin a langai bawk si lo ni khat chu number hriat loh hnen atangin khawl a dung a hmeichhe pakhat hian lo bia in zianga nupui ani thu a rawn sawi a kan pa khan train a alo let leh dawn khan in then a du a mahse karah fate an awm takah chuan keimân ka then duh lo ani kha tunah kan naute hi a dam lova a pa ngaiin a tawp a tawp a khawngai takin min lo hrilh sak la kan fa hi alo ngaih ven dawn phawt chuan in then chu ka rem ti mai ang hun rei tak ka be thei tawh bawk si lova tiin alo nghen tar ringawt mai chutiang thil te chu engmah a hriat lo awang khan Lini chuan maka tiin a khawngai hle a heihi ani chu ava hmuta a thil awm dan engkim va hrilh chhuah tum mahse ani chuan a pa kha a inah lo thuh ruk awang khan kawngka chu alo hawn sak duh lova i tih tur i tih zawh hmah chu kan in hmu tawh lovang alo ti tlat mai zianga a bo ani khawng hi awm ka hre lo a tih takah chuan Lini pa chu room ah kal hnanin kawngka chu ava hawn sak ta nge nge a ani pawh chuan nupui fanau alo nei tawh ti chu a hriat bik loh thu lo sawiin a awmna pawh chu alo hre bik lova chutih lai tak chuan chanchin tharah mipa pakhat luiah a ruang an chhar thu leh tungin an hriat chian loh thu te an lo sawi ta a a ruang en dik na hmun tur an lo sawi ah chuan vakalin an han en chianga zianga ngei mai chu alo ni Lini chuan pawia ti tak zeta amah leh amah chu a in ti hlum alo ni a nupui leh a fa te kalsanin traina ah chuan a hmangaih hmasa zawk nei turin alo kal vangvang a chutah thil kal tluang lovin a thi leh ta daih mai si a a nupui leh a fa te chu a khawngai ber zawk chu an ni China a zianga cha thlatu kha heihi angi ani awang chuan a in thiam lo hle a an thil tih dan chu tha a ti tawh lo hle iga hi tual tha tumtu ani lo ti ka chui chhuak anga tichuan hlim takin ani nen hianin awm dun le theiang khawngai takin hun min pero tihna nge na mahse heihi ani chuan alo rem ti ho lo iga ina chuan Lini chu ava let leh a a in chhir thu leh a ngaih thin thu te ava hrilh mahse iga chuan zianga a thi tawh si a i khua har leh deuh tawh em ni tiin thinrim zetin alo zawta Lini chuan ani nen khan kan mu dun lo hrim hrim engmah tih sual ka nei lo tin alo chhang mahse iga chuan alo awih sak lova bathroom ah chuan tui her haw in a in khawh tir char char a umang tha lo bawk chuan lo ti har leh in Linin a hnemna ti kha a hre chhuak a bathroom ah chuan vakalin Lini kha tuiin alo la in khawh tir char char ti ava hmu alo vut vek tawh a damdawi inah hruai ngal engtin ma alo awm zui lo hlo mai chutih laiin heihi ani erawh a hnar alo thi thut a a lu a rawn hai thut bawk a ni khawh hre lovin a tlu nasopharyngeal cancer ani thu doctor te chuan an lo hrilh ta alo nasat tawh em awangin hun rei tak a dam tawh lo tur thu an lo hrilh bawk heihi anin in ava thlen chuan Lini pa kha alo thu luau mai a alo dam fel vek tawh chu niin iga laka phuba a lak dan ti kha alo hre vek a hmanah khan iga pa khan a damdawi siam thar test nan Lini chu hman a tum a chutih lai chuan Lini pa chu doctor a la ni a mahse ani hian lau thawng leh si in tual that tu an ni thei tih hria in dan a tum a iga pa chuan alo hnial zel si a tih ngain a hre lo chuan a en liam ta ringawt a an damdawi en chin pawh chu alo tha hlo nghe nghe Lini chu engtin ma awm zui ta lova heihi ani te pa khan an fanur botu chu an mahni ni ti alo hriat chuan a then a rim hle a mahse igai pa chuan a fanu chu a thi tawh thu leh damdawi thar siam chhuah nan a taksa ah chuan an en dik thu te a hrilh a damdawi dang en chin zel nana hman a duh wang alo ni tichuan iga pa chu a bo ta hmaka heihi ani bulah erawh a pa chuan iga pa chu ramdangah accident anga a boral thu leh iga pawh chu a khawngai em awanga ankle zuita ang chuan alo hrilh ani awm e chutia iga pa a thi takah chuan amah chuan Lini chu fa ang chuan alo ankle zui ta ani chutiang alo nih takah chuan iga pawh chuan phuba lak a tum tih chu heihi ani chuan a hre thiam ve ta a
iga le lini te in kar pawh chu a tha tak tak chuang lo a ring zo tawh meu lo ani ber zan khat chu hmun danga iga chuan lini chu a hruai chhuak a bawm pakhat ken tirin chu ziang a va pawmna kha lo ni a luiah chuan theh darh turin a ti mahse ni chuan a nupui leh fanau te chu a khawng ei em awangin an hnenah chuan a vap tal chu thlen chu a duh thung a mahse iga thenrim chuan a theh darh lui ta tho lini pawh chu a tap nasa hle heihian ni chuan a lo bia a iga chuan a hawsan tuah lo ni kawng a la bo zui mahse a bulah chuan a that thu leh iga bula a awm thu chu a sawi tlata naktu ka ina lo awm la tuma lo lut tir suang che engkim ti tawh vek a ngai tawh ani tiin a lo hrilh zurui pahnih hian lini chu lo khawih an tum a mahse iga kha a va khawl thei hlauh mai champui tur chuan a lo let leh a chung ho laka ta chu a lo chhan him hawkawngah chuan iga chuan tual thattu lo ni taila ka bulei awm duh tho angem tiin a zawt a tual thattu i nih chuan a chan chu engwang pawh ni se police hnenah ka report chianga i tih sual man tel turin jail ah chuan kumsawm thum chuang pawh awm mala kanin nei emaw nei lo emaw ka lo nghak reng ang che tiin a chhang dam chhung lung in tan leh thina hial ten an hrem thin a sin iga na ti pawh in hi tan ka lo tawngtai zelang a chan chu ka hmangaih che ani tiin a chhang leh in thenang ka hmangaih ngai lo che tiin iga chuan a lo hrilh daih a a tukah chuan a in atangin a chhuah tir zui nghal chutih laiin heihian ni khan a lo khawl a iga nen ah an in then thu chu a lo hrilh lo hruai a tum thu chu sawiin a lo nghak ta a lehlamah iga thianpa khan hmeichhe naupang pakhat hi heihian ni motor hnungah box pakhat dah sak tur a tirin lollipop a lo pe zai a box chhungah chuan bawm a lo awm reng mai naupang khan happy birthday tih a lo wish awangin heihian ni chuan a mak a ti deuh a chumi ni chuan heihian ni chu a pa thlan tlawh turin kal a tum hi a lo ni a chu chuan hriat lawk awang khan bawm chu an lo dah ta a lo ni heihian ni chuan iga chu lo khawlin in hmuh an duh thu te chu a rawn hrilh a mahse a ni chuan a lo duh ve lo heihian ni leh lini te chu car ah an chuang dun tih a hriat erawh chuan iga chu a rilruah nuam ta ho lo mai a lini ber kher chu thah ve a lo tum ngai miah lo a thianpa erawh chuan lung pakhatin sava pahnih kan vawm thla mai dawn a lawm a lo ti ve thung a remote control iga an a lo dil pawh in i nep em mai master tan phubak an lak dawn hi remote control a awm lo car a tih nun rual khan a in count ngal minute sawm chiah hun a awm tawh a lo ti si an unau chuan lini te pawh chuan in hnial leh a pakhat chuan min thah tum ani a tih laiin pakhatin evidence kan nei lo a lo ti bawk si natna neia a thi hmang ngeiin iga chu thah ve a tum thu heihian ni chuan a hrilh ta a chutah iga chuan kawng lakah chuan a lo ti ding ta hlohp mai car atang chuan rang taka chhuak ngal tur chuan a lo hrilh a second tam tak a awm tawh lo a tawpah chuan iga chuan lini chu kaiin a tlan chhuah pui thei ta hlohp mai a heihian ni pawh chu a rawn tlan chhuak ve in car chu a puak zui ta a mahse lini leh iga te chu a in vangvang a silai a ha lai chu la chhuakin iga chu ka tum ta lini chuan lo in duh khalin a darah a kap fuh ta a tichuan iga chuan a nupui hual heihian ni chu voi hnih lai thah a tum thu chu sawiin police station ah chuan a va in pe ta nge nge a zangaina sang berin kumsawm pariat tang tura a chung thu rel a lo ni ta ni zawhna zawng zawng te pawh chu dik leh tha takin a chhang zel a chutah chuan a pa an thahna chan dik tak chu thil in ruksak chung changah khan ni lovin chumi in a hrin zel a fanu ngei an ruk bo tak awang leh a thih thu a hrilh awang khan heihian ni pa thenrim chuan a fanur bo tu iga pa chu nung chungin a phup hlum ta a lo ni mak a ti in hriawm a ti hle a a thil tih te chu hriat loh na wang mani se a in chhir hle bawk lini pawh damdawi inah chuan lo har chhuakin nau a lo pai reng chu niin a pa chu tual thah tum awanga jail tang mah ni se a fa lo piang tur chu hrin chhuah nge tum tlata
Mana fiam thu ti taka alo soi to ang khan iga lo chua hun chu renom takin alo ngak tang a aswal te sim theinan bang lovin atong trai sak thin hun le ni te chu liam zelin kumsawm pariat lai chu alo liam ve le ta reng mai iga pawh chen atang chuan alo chhuak ve ta a lini ang chiat cha hmeichhe pakhat chu ka hmu in ani chuan kapa tiin hlim takin alo kawh a iunia ni kania kanu khan ilo chhuak hunna lam tur che in min hrilh ani tiin hlim takin alo bia a fanu ni tih chu hei rual lovin a hre thiam nghal a khawngei nu chu a awm reng reng a tia iga an alo zawh chuan parva lo thlawk lai chu iunia ni chuan alo en vang ringawt a engtin ma chhang lo a thi nge a dam nge pawh kan hre thei ta lo ani a tawp ta.